zalian na lam tluang then som ni pa ni na ziak tu arviel remruat fela chutia ral relan zo chuan pasal thale valupa te chu zolbuk lama an chin ta hril turin lalin chun chua sana upamin chuan an chunga zangena kan lan tira hnu mana enge mon laron pon tral mai ni tuntum chu khoi nge in nor tom tok mai te ngole han tibal balin upa pakhat chuan kan pasal tha zato na te thian dun zet hi zong kan wang khotan hian an va hlutak em zanin chu atu le kan tlai war mai tu la ni tina thut na chu an siam thasat sata zolbuk lama po tlangwal ho chu loi kim thap toin an kho chin chu an lo hre thoi deuh vek towa chu wang chuan tuma zolbuk chua san ponom lawani an pasal tha le valupa ten zolbuk an ron kai chuan an lo en thapa zolbuk an thlen hnu rei po anin rial ma chuan pasal tha kol ruma churon ding chuakin tuna hian kan wang khuwa hi ralin an ron pan meka zanin hian khuan lo lun man lo tura kan ngaya tuna hian pasal tha zatona an chin bin la toy khomuanga ani lo thlen huna chin chiang zokin kan hre tura ngayang zanrei kham khan lal ina ral kan rela malak dan turte kan soi howani tin an ral rel dan te chu an soi zui dapa kan ral rel hi kan tan po chet sual ve theinia ma se tuna hian an ni a in silai fung po kan kol hnem zoka an ni lam hian silai fung level bak an kol lawani tuma chet bor lo turania atul dana zirin an wang kho thleng thakin kan nor don nia khomun ngak tur chu kan valupa te kutam se thange tin athu soi chu ati to pa valupa churon ding chu ve ngalin tuma tlan lo turani thian chan thi ngam lusei valrol kan ni kha chung ko khata aral kai theichin pakhat ai tam om te kha local chuak teu chung zinga pakhat zel chu khomun ngak turin kanin da don nia tin anin thlir felta dalung hi kholian ve tak niin chung ko hung tak tak po hi anom ve noka mei thai fa tenen mi somnga hi chu har salutuk lovin an thlir fel thei maya khomun ngak turan ti lo zong te chu tuk thuan po midang ai ei ma mai tur chuan anin cha ama theyang bera chua chu an tumani khomi puiti chi ai lo chu du viau ma se thu chiang an hriat lo chuan an chi ai zo kan hlo wangin atu wa triana tlang au tir mai chu than tia lalne na thlen turin ruam man na chu an siam belle ta boka lenglen ar khuan na la reilo bok nen reilo te tal lengrun kai lo zong tin tlangwal engamoza chu lengirun kai turin an chuaka then khatte ro chuan zanin zong lengirun moilo mai teng tin valupa te kianga chuan thun munan rema pasal tharwal ho po zolbu kan ral rel chu an thlen fela ruam man na ten siam fel nu chuan lalne na thu thlen tura ma wangin zolbuk chun chua santa pasal tha zatona chin ngai chana ngai bok nen pasal tharwal ho chu lale upa te kianga thun mun remin zu chu akha tok chuan an kuan zau renga arui khopero chuan tu manan in lawani lengho ara khuan na po arei vele ta tlangwal te hena chuan valupa te chuan engponi semu thadam khatum teu naktu ka ralbo tur kan nia in chawlu tu kange hantima se tuma chu muthil zai relan omlo mutna chuan zatona chin ngai changin an mumengkar hloma zatona po ral hovin thom an hriat phak to lo na tura thlen chuan thom dim vak ngai to hek lo le kholam pan chuan duk ta para mual le ruam te chu avet liam zung mai ni zanlai ara khuan ma deuh chuan kot chua chuin pal thlengin kot chua thlen chuan an ding wanga a thlante dai hnu chuan boruak han hip ko kin man mo lutuk lo chuan kho chung lampan chuan kal le ta lal tual thlen chuan lal ina mengan lom ti hriat tak hian mei chu lo la eng tanga zatona chuan lu dilin in chung lama tang chuan lu turin an lo tia zatona po in chunga chuan lut ngalin
lalbura chuan e khai kha ka pasal tha chu ilo thleng ta mo ka kianga hian lo thu te I chol te po hal tong ka ti a lo ti luama chuta lalbok chuan tlanga pa nang chom he vel khalo wa ti lum te aril po tram to ngodang chu tin tlang au chu an tira zatona po lalkianga chuan thun mun remin an hoi kwal rak raka lalin chunga chuan upa ho chau po ni lovin pasal tha ho po an lo lakim thap mai ti mu chuan ha dam mel zet hian an thoham hama chuta lalbura chuan khaile tona enge chin bi te chuan kantan poimo le tangkai nan nei le engtiga nge miron lu chuan tum dewa tian zo chuan zatona chuan lalpa naktuk tuk thunai khamaron chuan tumani zanlai arkon hun vela kan khuwa chu ron ben tumani mela kongla kan man mo vakin karing lo ramri ruam laya anin khur me kani tin athil mu le hriat te chu an soya lalbura chuan nang nge thlai ti muang thi ne min hup tum tu te chu lo hup bar mai la ti nia han tingal ngalin pasal tha ka bru ma hne na chuan khaile pasal tha nangin kan ruam han na te kha han thil ro le tin pasal tha ka bru ma chu an mel arula ka bru ma po chuan zatona hne na an ral rel dan zong te chu soin zatona chu bu ngat mai chun enga in nuai repila ni mailom alo ti hluka chuta lal chuan tlanga pa in pei chuan choi chuan siam ro le han ti le in zatona lo theng ta boka ro rel tur dang om to lo bok nen re lo te tal chu china thaya tinan trin ta sanga kola en rual chuan tlangwal zol bu kariak te chu thosang sangin manin lam theu chun pana chuti lai chuan tlang au po tuma voina ram chualo turani tin thler tina chuan awa hemi tuma au hi chu adana dang deuh nge ni lo fiam nom na po nom lem lo tlang au po khuwa har lek zoka chung tin te chuan an khodin mun chu an lo hredeu thum towa ma se tu ma han phok le kemo han chi ai mel mu tur chu anom bik lo tu dangang bokin an ti tur theu ti chuan an phesung sunga an mela lang lo ma se chik taka en tan chuan an ral ri hle tiaro chu hriata tlangwal ho po an ral thuam nei ang te en felin thalka mi te point an thal le amu te chu an en fela raldo mai tura fui fo an ni wangin thalmu po du tok man turan kolani silai nei te point an silai te chu an en fela silai zen le mu te po en felin athun ol samjok nan engamaza chu thun khat tur hian an fun sanga hetia ti hi afin thla kani Arialam point thileng kim hresan ni boka tuk thuan po ma taka pein an bar fel hloma zatona po khongak turin han tingial ma se pakola omdona atok viewani tin lo hnial tlat mai sinen an nor luidu tabik lova tuk thuanei khamha sa piang te chuan laltual chu panin rei po ngai lo rammua chuak tur ho chu laltuala chuan an kim ta thup mai nu nau le khomun nga ka om te po engamaza chu anon chuak vea lalle upa te po ron ding chuakin lal chuan khochan walrual te chu an fui dapa khochan nana theito chua tur le ne na change tura du sakna nen chuan anin thla ta khochan walrual ho po an chan khan tu lampan chuan liam zungin anol puyan chu ma hian pasal tha biak zuala kai hruaina in zatona le sang bera chu zong tuile bung hun ho chin bi turin an chuak dai towa dalung walrual ten aralan dan na hun turan thlen chuan an thungu mai aralan la hnai chi lo boka vaibel ten pak le ria ven thon nei lovin an la om theini valupa churon dingin tihan mun nia kanin thenanga silai nei zong khalo chuak teu tin silai nei chu ain za tina sema chu tiang zelin thalmang le feimang te po ain za theyang ber chuana sem soma silai keng te kha ama saberan omanga kan hnunga thalkeng
ti chuan ato bera feile chempui keng an omang silai kan ka ru vele thalkhan in lo chun zomanga feile chempui keng te ro chu in pomchil thei turin in lo in ringang tin an che dan tur chu an soidap dapa dalung khuwa hian silai fung som chuang zet an kolme kani chuta valupa bok chuan kan pasal tha te zai kan ngai don nia pasal tha ten thalan tha ma lo chu tu man thal tha lo turani pasal tha ka bru ma ho te kha helama hian kalula midang zong chu helai hmuna hian kanom don nia kan mit le beng te kha uluk taka chit turani pasal tha biak zuala ten tuna hian an chin an bi me ka miron po vat tura ngayang tin tlangwal ho chu anom na tur lam theu pan turina tia chuti lai chuan pasal tha biak zuala te pathum po zong tui ho chun bi kar to maya zong tui ho chu dalung ramwal chunga nom to bok nen thom pon dim to viau mai tuna chuan ni po van lai zol don ta korterem changlaya chuan chofun te phelin cho chuan fa ka chon fa hlan chuan zatona te pathum chu an thian te po tur chuan an liam ve thunga dalung wal te po chuan an chofun theu chu anom huna a thei danang angin an bara zatona te pathum point an thian te om na chu thlengin chin chun han soi zunga sangbera chuan pasal tha ka bru ma te chu puin biak zuala le zatona ero chu valupa te om nalama chuan an om thunga silai pali ve lion kena wangin silai keng ho bitum masak an lo tum don ani ral ho hi an tam ve ema wangin che sual then nia ma se du thala tan mun reman ni boka chan thazok tura chuan an in ngai ani tura chuan vaibel pon zungam to lo ral ho lokal nalam tur chu uluk tak hian an ena an lo ngak thap ringot maya khuapot lai ve zelin zanria chum hun chu apel don to an melma te chu ron thleng theireng an ni to wangin an silai le thal an feite chu an hum thlan dup to maya an puan vena te chuan an kut chu han tan ro nokin thok pon tho thangam meu to lowani reilo te a pasal tha te chuan thoman theta tlangwal ho chu in ring tur han zai zirin anin ril kwal na zunga zatona te rin lok angei chuan bung hun pasal tha chuan ngaliam kon an thlen ma khan anaw shual tha te chu lo en fiam ma saturin aron tira ma se engman mu lo wangin an run tur hi an shelok lova an ngaya tlem chuan an tha po muang dewani melma ten lo chan na mun rem le thui tak lang thei chu an ron thleng tana an ma hruai tu pasal tha chuan hoi kwal shakin a hoi hera chuan angai thachi lo ti po chianga ma se ngai thar lo na tura mu mai lo wangin malam pan chuan an kal zel thowa zong tui le bung hun walten an hual chung an dailut kim ti chuan pasal tha biak zuala zatona le valupa baka tlangwal pakhat silai kap thiam ve pangai taknen chuan an silai ri chu pakhat riang mai chuan a puak ta tur maya an silai mu chu a thlonin an seng lawani ma se an hruai tu pasal tha chong vore ro chu awan nei ni nge silai porual khan ara turen chiang lo chu thingrap hrualin a painok maya chu awan nei puita ni zatona te silai puak ri re felchi ti chuan silai puak zui thota zong tui le bung hun walte chu du lo payang mai chuan an leng nok mai an rin lo le beise lo lutuk maya lambun an to wang chuan an che chu buai phat maya chutian chet buai chung chu dalung ho tan du thu sa mani thung silai ri re rual chuan thalfang chu ron thlok chuak le fuwa natua room ri le mangang aw rol chu ron chuak chuain ral ho tol ki ran tum me klai chuan an hnung lama tang chuan ben tok zui le ta tuna zong an tal buai tak zetani an pasal tha le valupa ten tu ma chiai lo tur han ti tur ma se om zia nei hlei thei lova anom na hun la chu phen tur awang em mai boxia silai mu le thalfang te chu an do top mai ania silai ri po chol man meu lowani
คาโตกินทัลจูอารอนทอกฟัวเร่งบอกเสียทีเละทีตีนเจมปุยเนนจวนอันมานี่เราลำบุญตู้เตลำปันจวนอันตลานตะตบมายาอินหลัดลุตุกันนี่เราบอกาสิไลโซนหุ่นจุในตัวบีแขกเราเล่อันเจมปุยจุพอรินเจมปุยเล่เฟยมังจวนอันอินนอร์จุยตารวงใจเจท่าก็เราเบนนิวางินรัลโฮตันโปเจตาฮาร์คบไม่อันมาเล่นุ่งจูเวนต้นง่ายเสียดาลุงวาลุปาเล่ปัสสัลชาเตจวนตูมาคดิมเหล่าตูร์ตูมันเฮมุนฮิดามินันชัวสันตูรานิเหล่าตีนอันหลังวาลเตจูอันเหล่าฟุยเวบอกาบุ้งหุ่นปัสสัลชาจงวอระโปอัมมาดาลุงหลังวาลมเตจูอันนิมเนมสามเมียไม่ปัสสัลชาทั้งชัวงัดมาจงเอ็งันอังไหลเทลวันนี้อันหลังวาลเตเนโซตักไม่สาตูจัตโตนันมุจวนจูบุงหุ่นปัสสัลชาจงวอระมาจวนอรอนดิงตาจูเวเลจงวอระจวนอามามีเตียงตูระงายินอาลูสาวไวนบตุมจวนอาเจมจูรอนไวเลงาลามาเซตุนตุมจูอาตุมาเทลตัดลัดไม่จัตโตนัจวนจงวอระเจมปุยจูเหลาดังอินอาตอลซุยดอระจงวอระปอไปนกินอินเสียมเรมมาจวนจัตโตนัจวนนอร์จิลเวงาลามาเซจัตโตนัเมวปอยน์อาตุมจูติหลอดลิงบิกเหลาจงวอระเลจัตโตนัจูจันทร์นีตุมจวนอานินนอร์ตังเงียนมายาจุติลายน์จงตุยเลบุงหุ่นวาลเตโรอันจิมีเดวเดร์ตัวเช่นขัดเพยจวนจัตโตนัเลจงวอระอินมัลทูร์จูอันเหลาทีระจุดาจัตโตนัจวนตูมาขลาวินโรลแรงสูให้จูกัจันปัวละนี่หันติลางอินจงวอระปอยน์อามิมาชนจูหลังวาลนารานันนิเหลาตีเชียนอาฟิมคุรโตคบไม่นาวปังอีหวยเซนเล่ไม่คอยแง่อินติตักกังเมียงเตียนวิรจักอินเลียมนาลุตุกจุลาตัวจีเหลามาเซอันตักไซรอจูอาทีเวเพงพุงต่อไม่จุดาจงวอระจวนวิรเล่จักอินจัตโตนัดูลโซนาจวนันไวปอปาจัตโตนัปอเหลาอีบจักมาเซจงวอระเจมชีบลำจวนชูดมันเท้าไม่อดุลกะกะจังจวนที่เซนทาร์ลามเซตไม่ฮิรอนชัวกาจุดาจงวอระจวนกะที่นี่ปอยนี่ที่เวดอนทวันนี้ตีนจัตโตนัจูโบเลตามีไม่อจวนชายน์อากุดลากจูนับบอกาอามาชนฮีจัตโตนันิเคร์ลาวเซจวนเนน่าจังโตตูรันยาจัตโตนัเมวปออาเจบวยเวพัดไม่สังเบระจังลุตุกจูอาลาวเอาตัวไม่อาเทียนป้าจูปุยจากเล่มาเซมีป้าตะกินมาชนันนี่หาจังจูลาวเทียลบับริงอดไม่นี่ปัสสัลชาจงวอระเจมรอนไวชัวจูลาวบุมจกป้าเฮียนันเปรโนลาจุดาอับตูจอกาจวนจังเวตาจงวอระปออินเวงจอกาจวนจังอินอาตอลจดไม่จัตโตนันจงวอระดุลโซนาอาเจมันไวชัวจกลาวบุมาอาเปรนอลรัวจวนอาเจมปุยจูจัตโตนังงโซนาจวนารอนไวมาเซจัตโตนัจูลาวไม่ลาวบุมินจงวอระอินเซียมเรมเลมาจวนนอร์เลงาลจัดไม่จุตีป้าอาเจมันไวปบไม่จงวอระตานปอเวนเซนรัวลอานิตาลาวอาลูจูไวนอปินอาอบตารุปไม่สังเบรันจูที่ลันมูจวนทอฮกินอาวะหาทากตักตีนันนุยวาร์ไม่วาลุปาจวนจัตโตนัจูรอนปันวัตินเลียมไลตัวเหลาโมอาวันมูนอมเบียนเวเลตีนันนุ่งอาจวนันเบงทักหลังวาลปอจวนมูนอมันติเลนิตูรันีอันงอยทุบไม่ตูน่าจงจัตโตนัอินเบทียมเจียจูอันเจียงเลจวลตาปัสสัลชาเบียกจวลจวนเกยนี่ละมาเฮียนเองจัดเงตลูเวเลเลียมนากันอมเอ็มอินเจียนจุงเตงอขวดทิมตักมาเฮียนอินติเฟลเตงูอันติชัดจวนหลังวาลปอหาสวยเหลาจวนอันเจงาลาจุไลมุนาจวนรวงเองมาจัดจุทาลินที่เซนจุลวงเงยงุยไม่บอกเสีย
dar lung lam po mi som chuang zet chu an lo tlu ve ni liam zon ngai po panga velan oma ne na chang jok ma ni se an lom chu kim bik lo som tha nia po vai khan lungai chuam chok an ti thin khamo ral ho ruang ero chu kong sira the liam zungin then khatin hlangan lo siama anin pei fel meu chuan khuwa po thim chiang to khop mai ruang le liam te zon chung chuan mei cher chin kholam chun pan ta thluaya khomun ngak te poin an pasal tha le tlangwal ram mu te thom chu lo hriain an thom po khuwa tang chuan hladeu ma se a chiang viau to maya kan tlangwal te chuan dang thei takang mo dam takin khuwa hi aron loi lengem le tin hlau thong rutak chuan a hrelo chunin zota an lo thlir wang mai khonghak turan da tlangwal te po chemai thei tur chuan in ringin an mel ma ten an tlangwal te chu anon paltlang ani poin an ni chu in paltlang tiran tum lova a tulani phot chuan helai hmuna hian kan tlumayang tinanin seru ve hle hlomani reilo te a silai thom rein khuwa thim meu chuan an dang theita an ngaya tlem chuan anin thla dul ve dewa ral vengero chu mun nia anin da thunga zatona telampo liam tur le ruang nen an ni wangin zan thima chuan an kalchak thei meu lawani ma se malam pana kal ve zel tanana na chu ko chualung do chu chaw tak chungin anin pal thlenga valu pale pasal tha te chuan tlangwal pahni chu lalle upa te hena chin hril tur chuan an tlan tira an thlan te dai ta ka chuan pasal tha kap ru ma chuan bo hla chamin silai chuan met puak dota midang po chuan an silai chulong met puak ve in an rita ul mai ko chung lam poin an thom lo hria in an pasal tha le tlangwal ten ne nan chang ti chu hril non an ngai lo phur zet chuan an lo chhon ve ngala pasal tha biak zuala tirte poin la leu pa te hena chuan chin eng kim an thlena liam nen an ninok boxi nen khuwa ngak war khel lova khualu mai chu than ti tlang ta dai lo ngak ten la leu pa te thun hriat chuan kho chung lam chu an pan ta ni kho chung an lu chu mi pui chuan lo bor luin lim thom le trap thom chu ain pol nok maya a mu piang mai chuan zui ve zelin lau tual an thlen meu chuan an kim hle to ni mi thi chung te chuan an fa an u nau te ruang chu lo kuain an trap roya lau tual chu lim thom le trap thom chuan ain pol nuk to mai a tuama chu an dem om lo ani an fa damalo ki le te tan chuan alom om em lain kho chan nan ma ni se nun na chan ta te chung ko tan chuan thi na meu zong tor thia maharani chuti lai chuan lalle upa te po leika chuan ron chuang chuakin mi pui ji nuai chu anan thira an lim ve hle ti po chiang mai chuti rualin tlangwal engama zat anin chana wangin hreoman tia mi pui chu ngoi turan zapin mi puyan re thup nu chuan lal chuan tuna chuan kan tlangwal huai sen le pasal tha te zara kan wang khuwa chu him le ta kan pasal tha le tlangwal te chunga hian lom thu ka soyani kan tlangwal huai sen nun chan ta te po he wang khuwa hi adin chung chuan hriat rengan ni tonga an thi sen hi a thlonin a luang don lawani ni thum chung su na hun kan manganga aralula mero chu hun rem chang ha sabera kan nei don nia khoinge kan tlangwal thi ta te su nan le ne na kan chan lom nan bo hla kan chamange tin tlang au chu banglaya silai da la turin an tira silain ron pek chuan bo hla chuan cham wangin a silain me pu dot chuan midang po chuan an lo chhon vea chuta lal chuan rammu chuak ten ralan dan po hriata chak oma pasal tha ka bruma khan chintlang puyan soite se tia som ta ka chuan ka bruma chu lalkianga chon ron dingin an ral dan te chuan soya pasal tha zatona le chongvora in melbei chung chang an soi kai zet chu mu no man tin mi pui mi chu zatona chunga chuana fu thup maya
nula te phei chuan thim jing ma ni se an lo mel tai ve hle hlomani pasal tha ka bru man thu soi zo chuan lalbok chuan eng poni se zanina tan chuan I tin ri phot maingu tin mi puilam chu trin tira mi thi engama zat an ne wangin zolbuk lamatlai var pui mai chu than tia ti chuan zolbuk lamatlai var pui tur chuan an tlangwal te ruang chu zolbuk an pan pui ta hloma tlangwal ral dawa chuak te ro zanria pol ei lawan ni wangin zanria bar turin manin lam theu an pana zolbuk hi heti nga tan hian man thin ni lo ma se mi thin tam deuh wangin in tina in sem dar ai chuan rem chang zokin an hria zolbuka mun khatalumen mai chu an titani heng tlangwal thita te hi pasal tha chongvora kuta thi deuh vek an nia pasal tha zatona kharon langvat lo phei se chuan tun ai hian nun chan po an tam hle ome tuna chuan an tlangwal thita te ruang po an phum fel le ta zan lo ni chuan an kalzel dan tu ruam hanin pasal tha le valupa te chu lalle upa te nen lalina chuan an kim le thup to mai lalbura churan ding chuakin hei tuna chuan kan hriat theu angin leido nei khuwa kan lo ni ta leido nei hi du lovin tha ti lo te maila atul nain min normiau si chuan kan tan ti ngai na om lo ani thir chu alin line den tur an ti thinang khan arang lama nor zui mai hi athalo mo mi puite ne na ka soita kang khan kan tlangwal te thi sen hi athoni la luang turani lo eng tiam man lak chi nge niang le in ngai dan te kan soiteu tin thun mun chuan rema anan soi ho nak nu chuan bu tu la hun chi lo boka thlaman pei khat to bok nen hun rem changa ngain bo zui ngal mai chu than ti tlanga chuta lalbura chuan tha kan ti tlang nin la langa eng ti kuna che chho tur nge niang le han soi ho leila keini upa ho nen hi chuan han che chuak thei po kan ni lova a che chuak tur te bok khan in ngai dan ten soi teu tin pasal tha te kuta chuan an hun tur chu an da big dewa pasal tha kol ru ma churan ding chuakin chutia lalin kan kuta da ta ka chuan ninni in buat sai nan mangila silai zen le mu hi engamo zat kan mangral bok sia chung siam nan chuan ninni khat chu kan mamoni tin rot na chu an siama pasal tha biak zuala poran ding chuakin kan pasal tha rot na kha a tha ka ti viau mai ma se ninni lek chu duai na rei lo deuh lo mo kan zen te tang tham han meu lowang ti ka hlawani chu wangin ni thum tal chu du thu sa mani e tia anan soi ho le nak nu chuan ni thum chung in bua sai na ta na mana anili na chuak tur chuan an rel thuta lalbura chuan mi za som nga vel kan tok thei mai ngem kan vai an chu vek zong tun laya lalna le thu nei na te hi kan du to sia an ti khau chuan a thamai lom tin mi za som nga vel chu kal turin an ruam mana lalpa lalbura bok chuan akal tur zong kan valu pa le pasal tha te kuta khanom sela tikhan kan ro rel chu kan zawani mai e khoi nge khwarin lamalan te po tha e tin pasal tha ho chu an thauta sanga zatona ta thian dun po lal chuan ko ve ma se engma an soi ve lem lova lalina somani lo chuan din pon tum lem lo ngoi rengin an pa te hnunga chuan an zuya lalin chun chua san dun vele ta naka ni thum chung in buat saina huna tanan man ta ka chuan zen le silai mu te po tuna chuan du thu sa man nei le ta zolbuk lama chuan tlangwal ho po ri le sung toin kalvelo tur te chuan kalven chak thu ten soya an thian te chu hlotling nge tura du sakna hlanin atuk mai chuak turan ni nen valupa ten tuma lengru na rei takai lo tur antia tuma thuai lo fal om lovin ma taka chuan an kim thup mai ni valupa te chuan tlangwal te chuan fui thar le in
chumin hu chuan muturin anin buat saita khom hun ngak tur hian tlangwal hlang ringot dalovin pasal tha biak zuala le kap ruma chu khongak te lo ho turan ti tlata wangin ani po chu an tang buai talawa kol ruma chu heng pasal tha ho zinga hian au pa ber ni ma se tun tum zong ka tel ve don ani ati tlata wangin kol ruma ho chuan an chuak thung dona pasal tha za tona le sang bera chu an tel ve don tho wangin ngai tuam tura an ngai lawani munna chuan rei po ti ti lovin tui tak chuan an mu hil ta hloma kola en rual chuan tlangwalo chu thosung sungin manin lam theu chun pana tuk thonei khamani chuan aral ramakal tur le khomi pui an tlangwal tha tur te chu lautualan omle thup to mai lalle upa te point lalle ka chu an lo moi le to chuta lalpa churon ding chuakin ole tlangwal huai sen tak tak le kan wang khomuan tu te in mel mu van nuam em in ramun na tura chuan hlotling ngei turin du sakna ka hla na cheu in varam mun na tura chuan pasal tha ko ru ma thu hi in ngai chang don nia ani thu hi ka thu ni e tian soi char charin lalburan thu sei zo chuan aral rama chuak tur te chuan khuwa chun chua santa an lan thei chu mi pui te chuan thlirin koen liam don thleng chuan anin vai ton lau lava kho chuan pel chuan tlangwal ramu tur te po athlun phelang par chuan kalin ni van lai zol meu chuan tlangwal thachak rualan ni boka anin pal thui to khop mai korte kam hunrem changa cholin chote chu anan fak sanga chofa kam chuan vai bel zuin vai bel beng khadan zu zo chuan kalan siam le ta kara zan ni an riak ta zan khat ba kara ria ngai to lova pasal tha ko ruma chuan zatona te thian dun chu chin lo wa bi turin ma hruai tira zatona te po zan lo thlen le meu chuan zong tui khodaya an om wang to ni ma se ama anga kho chung luero chu an tum to lo daya chuan ariana turem chang zongin puk lian vak lo chun hmuwa chulai hmuna chuan zan ria tumin puk chung le akiang vel te chu antify ta zatona chuan engpo ni se khuwa te hian thim chiang phot sela zan ria chu kan bol mai don nia khoen lai zongin kan mai khu ten lo hmu palange khoenge ala thim chi lo boka ara la tangtal hian khuwa chu kan chuan chinange nang chu ti khan lo om mai ro tia silai puin zong tui kholan chian theina lai deuh chu a hrut kuala sang berero chuan thingle tui lo ve lo buai puin an riana tur puk vela chuan a lo buai ve hle thunga zatona chuak ta po khon hai thei ber tur le munrem sia chuan kalin tlang theng thonuam zet mai hi chuang chuaka chu tlang chi patang chuan khuwa chuanin kho chung polang chiang viau mai tlem chuan hladeu ma se kho chunga chuan mihring an cheng ani ti hriat tak hian mei khu chu zam chuak chiaya ma se tual vele ro chu re in naupang tual chai tak nial po hmu tur anom lo ngai that lo na em po nei ran chuang lova du to ka khuwa chuan hu chuan kirle turin muang changin an buk lam chu pana thui po kalma chuan asirlama tang hian cheto su tungai ni ti thomaran chuak tatlat mai zatona kallai po chuding chotin o bok chuan fin rol choi tumani vai chuan kan kap don che ni o tin asira chuan mi pathum silai kengle chempui hum chu anon chuaka zatona chuan chung ho chu mit khap lek lo hian lo enin silai keng chuan zatona chu asilai ko mor chuan an tina zatona po chuan adin mun chu hrethiamin atlom zo ka tran ria ngai tia chianga asilai chu lek hniam ta khatia o hriat rual khan asilai chu lo lek ko manani chuta silai keng bok chuan chalthuam asilai sowala ro le che ta tho chuan kalo kap erazok mayang tin abula tlangwal pakhat chu thuan peya chalthuam ani ngei tur po chuan zatona lam churon panin
zatona silai ken lai chu lak mai tumina banan phar chuaka ma se zatona chuan lo se pui ruwa tor ngot chu tum lo chu pa chal thu manron ban rual chi chuan abana lo manin angonga chuna kuwa ngala silai tin tu ne na anin karlama chuan da vatin in phen nan chuna mangta zatona chuna rek na boka chal thu ma chu ang chop chop mai in thian pa hi a thi du lo chuan isilai khalea daro tin thu chu pele tatlat maya chal thu ma chu ameng pual na sa to mai sia zatona chuan chal thu ma chu rek lum du tak tak don ani ti hria in atam zo kan ni thowa hun tha chu an nei le mai turan ngai dewa asilai chu zatona thu pe kang chuan ama chuna da thla chu vele zatona point chal thu ma re na chu tlem chuan an thla dula a tho hok mai chuta ama chon te zinga pakhat chuan kan man don tho che ni kanin tam hlei lu tu nangma chawini kha hlau mel zet chuan lo tia zatona du ber chu silai puak ri lo se ti chuani silain me pu vai chuan khuwa tangin hla si lova an thil tum zong chu ati buai theitlat mai chuta zatona chuan in thea thu le tia aip te pui chuan soi remin chal thua ma chu an nem kat noka chuta aip te tang chuan alulak chem chun pot dok zokin an vai ngal popa a chem vai chua chu thlon hau lawani pakhat chuan a dul thler hok chu hupin a thing thiropa atlan tlang zok chu ding ngalin pakhat silai lak tuma kun mek chu an chip thak le bur mai zong chu pa po chu cheman big lo alu chu phel lo chau mai ni chal thua mala zatona re na wang khan han chengal mai turin chakna la nei lova amu hlom reng ringot mai ni zatonan adula shu thler sakpa po a chemnen chuanin hol kalin ala thing thi ve shama chu zatona chuan dim na nei lek lo chuan a ngonga satin ani po a thlep nok mai chuti laya chal thua maron tho chua tum mek chu alua chemfong chuan an chubur maya ni khohrelo chuan let le ngalin a tha tak te ruang chu mun biru lai dewa chuan da chal thua ma chu ram hrui chuan phuarin an buklam pan chuan zozet hian a puta buka wathlen chuan sang bera chu lo meng phok khop mai ka hau hian zatona chu lo ena zatona chuan buk tuala chal thua ma chuan ngat dotin sang bera chuan ena iche heu ho ai maya khatinom te su ti pa chuan an nui sukin sang bera po a phuzuk mai lompa engthil nge thlenga hei hi khoi tangeron hon nge tin chal thua ma chu an en chianga zatona la chuan konglai ka charani kha lo ti main sang bera tuilo choi sa chu an khiat khola sang bera chuan to nek soi chiang mai te alo ti le luk ta ka chuan zatona po chuan thohal halin thil thlen dan chu soita sang bera chuan e khai awan nei zo kai tang chu alo mom hle maya ti chuan ha damin khochin po kan the thei to don ani chu tin chal thua ma chu an en chianga e khai hei alu tangin thi sena chu ka ni hi ala har lo top mai tin amara chun de ka amara chu la thae tin tui uma da nalam chu apan ta vuta ole hemi thena tan chuan khati china khan kan du to kanga damte kanom chuan naktu zan lama kan chun zom le don nia